Delhi Sawrkar hnuaia thok officer te son le post chung changa Delhi Sawrkar le Lieutenant Governor ten thuneina anin chu Delhi Sawrkar thuneina tura ni tia Supreme Court in ro rel na puan thu video masa kan soi lang to a chu Supreme Court ro rel na puan ani hnuwa Arvind Kejriwal an tun hma aya alet soma chaka hnan tho thei to tur thu a puan le officer tam tak sik soyan ni tur thu a soite tin a soy ang nge ya chumitlai la a Delhi Sawrkar Services Department Secretary son na order le ayo tu tur ruat na order siam Nghal ani thu te po kan soi langin kan clear ho to a Delhi Sawrkar chu an cherangin ma an la chak kan tiviau mai thei ma se chu an order siam Services Secretary thlakna tur order chu Lieutenant Governor in a pompui lo awangin apuitling thei lova chu wangin Supreme Court in an kuta thunei na apek thu apuan tuk chia Delhi Sawrkar hian Supreme Court kong khar bawk chu an kik alo ngai chhun zom le ta ani video masa kan soi to angin karkal ta ni nga ni mei ni som pakhat khan Chief Justice of India Dr. Justice D.Y. Chandrachud takai hruai Supreme Court Constitution Bench in Delhi Sawrkar Services Department chu Lieutenant Governor emo Union Home Ministry emo thu hnuaia om tur nilovin Delhi Sawrkar thunei na hnuaia om tur ani thu apuang kha ani a chumitlaya lala chuan Delhi Sawrkar hian Services Secretary son chhuah na le athlak tu tur ruat na order an siam Nghal ma se chu order chu Lieutenant Governor in a pompui lo awangin atuk me ni som pahnih zirtop ni ya Delhi Sawrkar hi Supreme Court an zual ko le Nghal ani Chief Justice of India D.Y. Chandrachud an chu Delhi Sawrkar zual ko na tu thu chu thu serious taka ngain cholkar thara hearing nei Nghal ani tur thu apuanga ani tur tak puan lani lo ma se tunkar chawa hi chuan hearing hi nei nge yani arin om chutianga officer transfer chungchanga Delhi Sawrkarin Supreme Court kongkhar akikle mek lai chuan an officer transfer tumber Services Secretary Assis More chuan engma soilovin secretariat achu asana anupui po in na chin na hriat lo thu a soi ni in Delhi Sawrkar thihchhuah zia ani tin Delhi Sawrkar Services Department Chhangte Minister Sawrkar chan Services Secretary Assis More chu phone call a bia ka tumpo in a phone a switch off tlat ni in a soya chutianga engma soilova secretariat achu asana wangle ama thlak tu tur ruat na file abo zui du lo awang le a concerned minister in phone a tumpo a phone tlang thei lo awang chuan Services Secretary Assis More hi Services Minister Sawrkar chan mei ni som pathum in rinnikal ta khan in soifia tur a hriattir na so cause notice pe in a in soifia lo ani chuan alakah dan anga action lak ani tur thu a hril bawk chutia Services Minister le Services Secretary te inkara boruak thalo tak awm lai chuan Delhi Chief Secretary in vo in thole ni mei ni som paruk hian Delhi Civil Services Board CSB meeting kovin Services Secretary transfer order chungchang soipui atuma chuti lain Services Minister Sawrkar chan Chief Secretary hnena chutianga Civil Services Board meeting chu kolova file kal tlanga an ngai dan ziaka khonkhom jok turin a hriattir ve bawk Delhi Sawrkar le Civil Service Officer ho in kara hian boruak thalo jok in mung chhozel thei hani lain chumi ma in Supreme Court in hearing anei le thuai tura beisei ani a tin Delhi Services Minister Sawrkar hian so cause notice pe kani hnu in Services Secretary Assis More po in a transfer order chu apom to ni in a soya fel taka thil anti thei be sei thu a soi bawk hetiang kara hian engtika nge Supreme Court chuan hearing chuan nei le ang ti te
chumi hma in Union Home Ministry in sang ni som panga ngaithla a Delhi Sawrkar kuta changa Services Department na chu sakna order asu tange sut lawang ti te kan thlir chun jam zelanga Supreme Court in tuna Service Department hi Delhi Sawrkar thuneitu om turani ti to ma se sang ni som panga ngaithla a Union Home Ministry in Delhi Sawrkar kuta changa chu sakna order kha hlia siam that ani phot lo chuan Lieutenant Governor in Delhi Sawrkar thu hi thutlinga angai don lo ni in alang ria an lain sui po chun zom zel don ni in alang hetia Services Department chungchanga Delhi Sawrkar le Lieutenant Governor in kar thu ngaihthlaktir bench siam ani thuai tur thu Chief Justice of India in na soilai hian money laundering case awanga Enforcement Directorate 10 kumkhat don lai judicial custody ya handa to Delhi Health Minister Hlui Kejriwal kut veilam ni thin Satyendar Jainan judicial custody atanga bail peturin Supreme Court a ngen na hathlena Supreme Court in apom don nge don lo ti ero hriat alani ri lo video masalam te kan soi photo thin angin Satyendar Jain hi nikum sang ni som ni pahni me ni som thum khan Enforcement Directorate in money laundering case sang ni som pasari azia lu dai to kai hnoya an manin voi tam tak thu an zot fia to a in le an mun rin hlel dang tam tak an dap to bok ma se an man na kum khat atlin do na po voin thlengin ko tin thiam lo achantir theina tur khop fin fia na rin tlak idi lam hian an fom khom thei lo ani a chuti chungchuan court niam zo ka Satyendar Jainan bel la dila piangin idi lam hian pona achua chuan fin fia na tam tak anore thei tur thu tan chanin bel la mu lo nan ko ta thei to pan chua zela chuwangin ko tin Satyendar Jain hi bel pelovin tun thlengin judicial custody ya an la omtir char ani a Supreme Court hian engtin nge ati ve ang ti le idi lam hian engtika nge an thil chui hi an chui zo anga ko tin Satyendar Jain na chunga engtin nge rowa re lang ti te kan thlir chun zom zel don nia tin Satyendar Jain na thian pa Kejriwal kut ding lam ti a soi thin a Deputy Chief Minister Hlui Manish Sisodia po in tun thlengin bel ala mu thei lova ko tin thiam lo ala chantir bik lo bok ED le CBI ten court ma thiam lo chantir theina khop fin fia na an la fom khom thei lo chungin an pu na thu buai corruption case le money laundering case te hi case serious tak ania wangin pona an chua chuan fin fia na tam tak an not re ang ti tran chanin judicial custody han dil bel tluk mai ani a nakina an pu na hi adik ani ti court ma an fin fia don nge courtin an mi man te hi a chua zalen don ti kan thlir chun zom zelanga tuna ta ne ro chuan heti chin hi ni le report se hetiang kai hnoi le ram chung politics chanchin thar ngai nom le beng war thak tak tak te nen in mu chun zom zel kan tum don nia he channel hi lo subscribe pa video te lo share dar zel thin turin ka som chewa next video en mu le theu kan tum don nia chumi ma chu mang tha le ri vek phot ule Air hostess, cabin crew emo ground staff lama tuimi tetan go aviator chuan pol song pani pass le result ngak mek tetan admission ahong le ta go aviator chuan mizo chala in hambulo tam takten airline sa na an hu theinan helama experience chatak nei te opna hnoya training pe in thei top chu in ma alamek zela pathiang khong ina zara kan zirlai za som kwa panga te chuan airline sa na an hu to nge ani kan academy chuan airlines lama na thok tur hian mizorama chau training lo pe khia tok lo ti sha in Mumbai kan hun puya zirlai tan accommodation le classroom te nein airlines experience ni chatak desert na hwaya training about sai boka he hi kanzir lai ten an changkai pui le ani heng ba ka hian airline sa ta an hu ma a an zir na sen so te pushuk nan an na tho lai lok tur hospitality industry shang shanga te na kanin hu pui chin boka he hi kanzir lai chin khatte pon an lo changkai pui le to ani airlines lama tuimi ni chuan contact number ta la na hian kan bek bo thei renge